le thon thu kan ngai thale dona manjan lok khan yana channa thon thu kha kan ngai thla a tun tuma po hian yan ve tho channa dang kan ngai thale dona ama sa in ka channel te min lo subscribe sak lo ani cho min lo subscribe sak tho turin karon nge chawa tin hun bi nei takin karon ti chhuah thei thin lo awang hianin ka thon thu te in lo miss lo nan in lo hmai lo nan notification bell te kha lo hmet ula chuan comment la te po hen alo la tivak ngai lo te po ha in ron comment thar nok mai ti kan hmu khan kalom viau mai a la ron comment ngai lo te po ha in thlashong hau lovin ron comment thin ula kanin biak ton ve theina ang deuh ania hlimawm ve viau ani ti kha kan soi du a ka channel a hen thon thu chi hrang hrang te khan hi love story te thlasang te fairy tales lampang te birbala thon thu te Arabian Nights ti te chi hrang hrang thon thu engemaw zat chu da ani to a pathian zara dam chuan kan la ron da le zel bawng ti kha karon soi tel du a min lo like ka min lo subscribe sak thot tur khan karon som chu ni le thon thu kan lo nga thlang yan direct in falcon Paul ani dan ti ani falcon hi sawa ani ti kha kan the tho ome malai hian lalnu le lalpa hian khotlang lama thler kar tam tak te chu an opa fapa pakhat an neya an hmangai hle maya chumi pano pang chu tlangwal sang tak chakle hmel tha tak ni in lo thang liana atlan chak hle a tuihlo athiam hle a dive phei chu an ram chunga a rual puite zinga chuan athiam ber hian ani chu mai ni lovin long khalvel dan athiama harp tumin hla asana sa thei hle a classic lai alo ni chuan mi te chu mei pui che hwala omin a thenin thal turte an suin a thenin la te an kai boka chuti lain yan direct chuan a thla tu te thil lo ti to chanchin te chu alo hril thina hunte akal zela an hun lai mi popui tling rual an tiang chu rual an tiang chu yan chuan alo phak ve thep to a chuta anu lalnu chu athia chuwang chuan thler kar zong ami te chuan an sun hle a naupang le apa po chuan la sa takin an tuarin an suna ma se kumpo a thar le ma chuan lalpa chuan nupui hlui chu a thei ngil tai moti mai tur hian nupui thar a nei le ta lalnu thita chu yan chau chuan a hre ani tu kha chu thingna te po an en hnu chuan yan chuan a thal chu adara akin a thalmu te po a thalboma chuan a khat thapa sapel turin tlang lama a chho ta a ma se sawa pakhat po hmu tur a om lova a topa chuan falcon Paul hi alama chuan a ron thloka yan chuan a thal chuan a lo tin wanga alua tak ka fu atuma ma se falcon chu a thlo chak em awang chuan a thla chang chau chu a ka fu mana ni chu tuipui chung ora a omta tia chuan yan chuan sawa thlamul ka thlak chu aipa akhunga in lampanin a hota a inawa thlena hall alu rual chuan anu hron chuan voin chu sa engemaw min lo hanem tin alo zot ngala yan chuan ai hi nei mai ro tin falcon thlamul Paul chu a pe a anu hron chuan a hmor te a chuan alo la a ngoi reng hian a han thlek vela chuta yan lam chu hoya a hnena chuan i kum chiat kuma ka puangin ka doi don che ni he sawa thlamul nei tu ngei falcon Paul chu min ron lak sak thei hma lo chuan vot itirenganga i huin i bal renganga i pheikhoka po tui tling rengang ati tamaya chu vele yan chuan nang hian doi ron cham chuak ani chuan ke po in ka chop chuak ve ange ka lo le hma lo chuan ikele lam chuan in ro pui tak rapin ikele lam chuan castle arab thungang i hmai chuan khoilam zong po in thli thosela a thot na lam chu a hoi bokang atia ti chuan anu hron hril angin sawa zong tur chuan a chuak ta a tlang atanga han hoi thlak le chuan lalnu chu azuk mu theya akele lam chuan in ro pui rapin akele lam thung chuan castle arapa thli thot na lam chu a hoiwa mai boka lian chuan tlangte luite akal pet zela atopa chuan phaizol zau tak mai omna hi a thleng ta a ma se chuti chung zong chuan falcon chu a phezeu tak nial po a hmulova khwa alo thim tran ta a thim tul tula
sava te po in bu lam an pan sung to a atopa phei chuan yan po chu akal zel thei talova nimbuk hnuai chuan amuzala amu hil ta a chutia amutlai chuan mumang aneya amumanga chuan hnar nem tak hian aron sia taksalum thar thar hi akyanga aron mu ve a chuta o hian zoite in van neina ilama atang lo ani hi yan direct ke chuan za thelo na le beram ketin che pek tur che kaneya chuta chuan ilung oi mai anga yang atia chu vele chuan yan direct chu ahara jile mertian sihal chu amuta ngala anin kara chuan mei an chema zanria an ei boka chuta jile mertian sihal chuan yan direct chu ama anga mule a zing ani thlenga mu turin atia atuk zinga lo har chuan jile mertian chu sihal chuan falcon izon mek chu million lupanga ngong panga le thluk vum panga nein akola ein omna chu ka ko hmang che chuan million chu hlim taka ibiaka ikom dan tur ka hril don che a chung zong zong ai chuan a savaduat taka i en kol dan turte a chan po chu tiang anga i en kol dan hmu chuan a falcon chu i en kola chaw i pekte a phal mai don ani chu tiang hun a lo thlen huna chuan million chu a in atanga a chaw hun ngakla chu vele falcon chu puanin khula i tlan pui to mai don ni ma se i hriat reng tur chu falcon hmul pakhat poin a in chunga thil reng reng a tok fu tur ani lovang ani vai chuan i chunga chhiatna a lo thlengang atia yan direct chuan i thuron min pe ka wang chuan kalome zom ngei turin kalo fium khurang atia million in lam chu apan ta ni a in kongkhar kek ri lo hret vele million chuan tunge ni a lo tia yan direct chuan mi chia hlo na zong tu ka ni e ti in a changa million chuan ani chuan engna ngei tho thei ti in a lo zot le a yan direct chuan savate chaw ka pe theya vokte en kol theya bong po anute ka sor thiama beram le kelte po hengte hi ine ni chuan atia million chuan ani chuan lo lut ro chu tianga thok thei tur chu lom kalo momo em alo tia ti chuan yan direct chu alut ta a savate le arante chu uluk takin le fim khur takin a en kol sak boka million chu ama zong ai na lunga oya atopa phei chuan a falcon en kol tur po chuan a ring zo ta a chuta ze chuan yan direct thinlung po alom hle baya falcon thate chu en kol uluk boka a hnum hlap maya million chu alom em awang chuan nikha chu yan hnena chuan hun rei tak chung chu tlang pang le lama ka unau pa tlo turin kanu unau pa in tlo turin min som thin na a ma se ka falcon awang hen ka kalngam thin lova tuna chuan nikha chung ikuta ka da thei tong ka kalanga atuk zan ani le hmain kalo let le hmanang atia atuk zinga chuan million chu akalbo man chawang tia chuan yan chuan falcon chu puanin a khu a man mo takin kongkhar lam chu apan pui ta a ma se ni zung chuan falcon khuna aron chhun chuan a khuna puan chha tak chu a chhun tlanga chu vele sawa chu aron chea a hmul hmor chuan kongkhar chu a sita a chu vele sawa chu a te ta chiam maya a thom chu hrian million chu aron tlan le ngala yan direct chuan alo mu vele chuan hlavin a khura ma se million chuan ka falcon hi du ni chuan diura a million te ina eng ngun hnam var mi ron lak sak don nia ti in a hril olsam eta yan chuan khoya nge chung nulian tak te chu an chena ti in a zota million chuan chung te chu izon chhuat tur aniang chu ti in a chang le a yan la chuan a zo bel ngam bok si lova tlang atang chuan a tlan thla a chuta chuan a lo be seilok ang nge in a thian jile mertian sihal chu azuk muwa ani chuan zanria chu eamu hil turin a lo hrila atuk zinga aron har vele chuan sihal chuan tuipui kamai chuk tiang a lo tia tuipui kam lam pan chuan an kalta a vau kaman thlen chuan an hma tuipui in phar duai mai chu an hmuta a chuta chuan diurat thlerkar chu an hmuta a yan direct chu a hnual roi maya jile mertian
lam chu hoin engwanga chu lai hruai nge ni a zawt tangot mai a chan pawh lawng tel lo chuan chu lai chu tan thlen ngeina a awm dawn lova milian hmeichhia te pawh a zawng hmu thei dawn lo tih milian chuan a tih chu a hresa vek ani sihal chuan lungai duh su a awlsam lutuk a lawm ke hi lawngah ka insiam anga i rawn chawng dawn nia chuan diurat nulian pasarih te awmna chuan ka phur dawn che nia an hnenah chuan silver leh rangkachak te inawh tlet theih tur thu hrilh a tawpah an chhiahluah atan an la mai ang che tilawm thei tur reifim khawr thiam viau phei chuan eng ngun hnam var chu nawh tlet turin an pe mial mai thei che ni mahse ruk i tum hunah chuan ngun hnam pai chuan inchhunga thil engmah a tawh lo nan fim kur hle ang che a nih lo chuan vanduaina i chungah thleng mai ang tiin a hril a tichuan Ian Dearest chuan sihalin a hril ang chuan a ti ta a diurat nulian pasarih te chuan an chhiahluah turin an lo la ta a kar ruk chhungot mai chu a thawk rim bawk a pi te ho chuan a niang em em a hnathhiam leh nawt tla thei hi an la awm ngai lo reng reng eng ngun hnam var pawh hi hetiang hian inawh tlet tirang u an ti a tichuan eng ngun hnam var chu an khaina thir almira atang chuan an la chhuak a hmel a hmuh theih thleng a nawt le tur chuan an ti ta a Ian chuan chutiang chuan a lo ti a mahse ni kha chu nulian pasarih te an chhuah bo lai chuan ngun hnam lak chhuah hun niin a hreta a tichuan ngun hnam chu a paiah thuna a darah chuan a ak ta a mahse kawngkhar a kal pelh dawn lai tak chuan ngun hnam pai hmawr chuan kawngkhar chu tawkfuh ta hlohp mai a chu vele kawngkhar chu ring tak hian a chik ta tuar mai a nulian te chuan an lo hria an rawn let leh a hnen atang chuan ngun hnam chuan lak saka ngun hnam hi i duh anih chuan erin lalpa sakawr sen uk min rawn lak sak phawt ang che an lo ti a in ngai tlawm leh zak tak chung chuan Ian Dearest chuan in chu a chhuah sana tuipui kamah chuan a thu ta a reilote ah chuan Gilliamere tian sihal chu lo kal ta a Ian hnenah chuan ka thut hrilh che te kha ngai thla lo ani tih chiang takin an lang mai Ian Dearest chaw te ila voikhat dang leh chu ka pui leng che a ti a chu thu a hriat velah chuan Ian Dearest pawh chu a pa ngai leh ta a thingtang te fomin mei a chhem a Gilliamere tian nen chuan chawn ei ta a sihal chu tiawah chuan a mu a vatrianah chuan Gilliamere tian chuan lawngah ka insiam anga tuipui te kal pelin erin lalpa chehna ramah chuan ka hruai ang che chutah chuan a sakawr in leh a sakawr te i va en kawr sak anga a mit tlung takai thawh chuan a tawpa a sakawr sen uk chu i buala i khuih a phal dawn ani mahse tlan burpui dawnah chuan a ke ti lo chuan lal in gate chhunga lei chu si lo turin fimkhur hle ang che ani lo chuan i rualin chhiatna a tawng ve mai ang tiin a hrilh le a chutianga tih dan tur te hrilh hnu chuan sihal chu lawngah a changa erin lalpa awmna lampan chuan tuipuiah an chhuak ta a chu ram lalpa chuan Ian Dearest chu a sakawr te a lo en kawl tir ta a hma zawngin chutiang ang reng reng chuan a sakawr te chu a hnum tliang thain an tlan chak ngai lova lalpa chu a lawm hle mai a thla tawp lamah chuan Ian Dearest hnenah chuan rin awm takin ka tang min thawh saka tunah chuan i kutah ka lal ramin a thil nei ro pui ber chu i kutah ka dah dawn ani a ti a chutia a soipah chuan a sakawr dahna hmuna sakawr sen uk lo dingah dinah chuan a hruai ta a Ian chuan a chula chaw te pe a ram chhungah chuan a tlan kualpui chiam chiam thin a tawpah phei chuan a tlan zawng chuan thli pakhat tlan sanin a hma thledang awm chu a va ban phak thei ta hial a tukha chu Ian Dearest in sakawr ina lalpa sakawr sen uk a lo buaipui lai chuan lalpa chuan sapel turin ka chhuak dawn a tlang sang lam atangin sakhi te an lo chhuka chungte chu ka ve dawn ani a ti a kal ta ngal a aliam chi ang tia chuan Ian chuan sakawr chu a in atang chuan a kai chhuak a chungah a zuang kai ngala mahse gate lampana tlan lai chuan sakawr mei chuan gate ban chu a vai fu a ban chu a chik ta vak mai a chu vele lalpa chu ron kir leh ngalin sakawr kaihna chu a ron chelh ngala Ian hnenah chuan ka sakawr hi i duh nih chuan Franks lalpa fanu min ron hon sak phawt angai ang a ti a
yan durech chu mong changin jile mertian si hal in alo nga na tuipui kam lampan chuan akala si hal chuan ka thu hrit ang che in I chelova I chengai don bok lo ti chiang takin ka mu the ni ma se ka tan pui leng che a voi thum nan longa ka in siam le anga friends ram lampanin kan kalang atia ti chuan friends lampan chuan an kalta a jile mertian chu long ani boka tuipui a chuan a du na lam lama atlan theya kham ko tlanga te tlanin khomol mun sang lai te atlan zela chuta yan durech ne la chuan lal ina kal turin atita a chuta chuan a chuan na long a chhiat awangin a chhunga chuang zong zong te chu dam chuak ve lovin ama chau chu adam chhuah thu va soi turin atia yan durech chuan si hal thu soi zong zong te chu ngun takin angai thla a soi ang chia chuan rova soi ta a in soi khongai thlak thiam boka lalnu le lalpa ba ka lalfonu te thleng mai chuan a thu soi ngai thla turin an lo chuak ta a thu soi te an ngai thlang nu chuan vau kam lama long din mun thret chiang tur chuan an kal chak ta thava an zukal chuan tuifon kara chuan long lo lang chu an hmuta a hun harsa le khir taka pal tlang ani ti hriat tak mai hian a ke chen a sa hle maya ma se chu ti chung chuan a chung atang chuan rimoi nal tak mai hi a ron ri chhuak rei maya lalfanu chuan longso ron la chhuak ro u ke ma nge long ron la chhuak ro ke ma nge hian chu ti taka moi ron ti chhuak thei harp chu ka hmu du ni atia long leng an ron lak ve le chuan yan durech chu long kianga in kar pe tur chuan a pen lut vata mi ten an hmu theilo nan a long chuan na chu a hlalama chuan a kar kwala lalfanu chu long liana chuan a kai chho a kai chho rual chuan lalfanu chu long lenga chuan a chuan let le theilo na turin anam son ngal long leng chu anam son ngal vak maya chuti vele chuan rimoi chu a hma zong aya moi chuan ron ria ma se khoilai tanga ri chu lo chuak nge ti an hmu thei reng lova long chunga chuan kiltin mei chu an han en kwal vela chu tianga an zon na lama chuan a topa chuan long chhuat chu an thleng thlata a chulai atang chuan khomol po hmu thei lova tui khau tak mai po chu an hmu thei hek lo a topa chuan lalfanu chu ngoi reng hian a ding chhuaka a meng rum hle maya chuta min bum na sa hle mai engthil ngei ti tak hi khoi ange min hruai tum atita a yan durech chuan lalnu ini don ani a chan po erin lalpa chuan nangma hruai tur che hian min tia a aya a sakor sen uk min pe dona chu sakor chu diurat a meichelian pasari te hne na an eng ngun nam war nen ke in thleng dona chu ngun nam chu milian lu panga ngok panga le thluk vum panga nei nen a falkon nen kan in thleng le dona chu ka du hron hne na kalo tiam tong in ka hon sak dona ani chuan min doina chu a hlip dona ni atia lalfanu chuan inut pui ni po ka du zokang alo tia an kalzel nu chuan erin tuipui kam chu alo lang theita a an long pon zar ten thak tha a jilemer ten chuan yan durech ne la chuan khomol ma chuan ti tur an nei awangin chu ti hun chung chuan an lo le hma lo chuan lalfanu chu lung hmuna puka lo om hri tur a hril turin atia chuta long leng hmangin lung hmun lama chuan an in kar phei a khomol an thlen vele chuan jilemer ten chu nula hmel thataka a changa nui chung hian yan durech ne la chuan lalpa nupui tan chuan ka thadon hle mai atia lalpa chu tlanga sapel tura a chhuah lai hi ania long cholna lam pana a long cholna lam pana long dang lam tak mai lo kala hmu chuan yan durech ani a ring ngala a sapel lai chu kal sanin a sakor dan lam pan chuan tlanga tang chuan a tlan thlang hala man mo takin a sakor sen uka chuan rangka chaksel la pha a silver brill sakor moya kai herna hrui man ang hi chu lu a vo brill ka ron ti deuh char tong chu silver brill chu chelin man mo takin lalfanu chu tok tur chuan a kal ta hala yan durech chuan friends lalfanu ka ron hon sak che alo tia erin lalpa chuan a kianga nula chu han ena jilemer chen si halani ti hrelo chuan alom hle maya lal in lama zo om taka a hruai thei dan moi tak mai hian a hma chuan han kun hniama jilemer chen chu
alu don pa chuan a ron hoi le ta Ian Duret chu ron ena anui vur vura hol ro pui takan lu hnu chuan lelpa chuan kil khata thir thingrem chu kokin so thingrema sawn lal lukhum oma ikhum turin kumre tak chu alo ngak to che sin atia thingrem hong tur chuan a kun hniama chu vele chuan Gillemere chen si hal chuan a zuan thuta a hnungah chuan na lutuk mai hian a se a lalpa chu ni khoshelovin a tluta a chu vele rang takin si hal chu pian hmang pangai in thlak let le in tuipui kam lam a Ian Duret lalfanu le sakor sen ukten an lo nga na lam pan chuan chak takin atlan tawang wanga Gillemere chen chuan longa kachanga in lo chuang donia atia longa achan vele chuan Ian Duret chuan sakor sen uk chu longa chuan a kailut ngala anhuwa chuan lalfanuin azui boka diurat lam pan chuan an chhuale tawang wanga thli chu an hnung lama oma reilote a chuan an hma chuan diurad lungmun chu an hmu thei ta a Gillemere chen si hal chuan sakor sen uk le lalfanu hi lungmun a puka lobiru sela ke hi sakora kachanga irwalin nulian pasari teina chuan kan kalange atia Ian Duret chuan an ina sakor sen uk aron kailut lai an lo hmu vele chuan an hlimna samaya an zinga naupang ber chuan engun hnam var chu lain Ian Duret kuta chuan a da ta Ian chuan sakor rang chakset le silver brill te chu a hlipa tlang atang chuan lalfanu le sakor dik tak zokin an lo nga lama chuan a chuk ta nulian pasari te zinga upa ber chuan tuna chuan kan lo nga hlel em sakor chunga chuan kan chuang thei to ang atia a chunga chuan settle a pha a kai herna hrui brill chu a vo a upa ber chu a chunga chuan lon kai ta chuta a dot che chuan hnunga a thukai vele a hnung le a pathum na chutiang chuan a in dotin an thukai zela an pasari chuan an thuta thap meya an thut felvek hnu chuan a upa ber chuan a hrui thual ken chuan sakor chu a han vota a sakor chu hmalama chuan a tlan ta phul hmun chungah te chuan thlok fuwa maya tlang chu a tlan hel chara chuti chung zong chuan chu una hmeichhe pasari te chu inchel ran chung chuan nuam ti takin an chuang zela a topa chuan boruak sang taka thloka monant tlang sang tak lungpui sang le hriam tak omna hmunah chuan a chuka a ke hnung pahnih te chu lungpui sang le hriam taka chuan a ngata a ke hmalam pahnih te chu a le kang ta vak maya chu vele chuan a chunga nulian pasari te chu lungsang le hriam taka chuan an tla among an tlak thlen beuh chuan an thi ta veka sakor chuan nuya sihala a chang le a Ian Duret lalfanu sakor dik tak zok le engun hnam var te lo nga na lam tuipui kam lam pan chuan a tlan thale ta ngala chuta longa ka insiamanga khumwal lama lalfanu sakor esen ukle ngun hnam var te nen kaphur le ang cheu atia anua vaw kaman thlen vele chuan Gillemere chen si hal chu atak sapa nga ya ensiam le a hetiang hian fing tak main Ian Duret hna chuan lalfanu ngun hnam var le sakor sen ukte hi lunghmuna hian lo omsela ke hi engun hnam vara kachanga chutiang chuan milian hnen amin keng che chuan milian chuan a aya falcon pol chu alo pedon che ni atia Ian Duret chuan si hal hril ang chuan atia milian omna castle pan chuan an kalta hlataka tang chuan milian chuan ngun hnam tle tak mai alo hmuwa a thin lung chu a hlim hle maya falcon chu la basket a da Ian Duret chu a pe ani chuan rang takin lalfanu sakor sen ukle ngun hnam dik takten an lo nga na hmuna chuan atlan ta ngala milian chuan kum tam takalo o em thin ngun hnam a han nei thei ta chu alom hle maya boruak a chuan han vai virvel ngal ta hun reilo te chung chu Gillemere chen chuan milian chu ai hanin fiam tir vel phota chuta voile kata milian kuta tang chuan milian lupanga te chu afik ta mok maya lupanga te chu le a chuan an lum ta hlol maya chumi zo a chuan Ian Duret hna chuan let le in a hna chuan sakor sen ukha a chunga rang ka chakset lel phala a kai herna tur silver brill wala falcon kha basketa da in idara akla ngun hnam var kha a hnung lam hoin i hnar phena chelang che chutiang chuan sakor chunga chuan la i hnunga lalfanu phurbok la chutiang chuan ni palal in lampan in I hodon ania ma se hriat ang tur chu ngun hnam hnung lam chu
inhar phena a awm reng tur aniang ani lo chuan in hronin a rawn hmuh hunah che thingtang rawah a chan tir mai ang che mahsela ka hrilh ang chiah che ai tih chuan amah zawk chu thingtang rawah a chang thung ang a ti a Ian Direch chuan Gillimer tian sihal thu hrilh chu ngun takin a vawng a a hmaah chuan a nu hron chu thingtangah a chang ta nghal a a hala chu vele kum khua tan a dawina chu phelh ani ta a chumi zawh chuan lalfanu chu nupuiah a nei a ani chu khawthlanga thliar kar zawng zawng chingah chuan nupui tha ber ani ta a chumi a chin chu thil tha lo lak atangin a him ta a chutiang tur chuan sakawr sen uk thli pakhat kal sana a hma thli man thei falcon pawl sakar tur nei tir theitu le eng ngu hnam var a hmel mate chhun tlang vek thei a nei ani lawm ni Ian Direch chuan heng thil zawng zawng hi Gillian Martin sihal wang niin a chungah bat a nei nasa hle ni tih a inhria a a hnenah chuan thutthlungin a ran rual te zinga mi chu a duh duh a thlang thei anga a ril ram piangin a rawn la thei ang tih le tuna china ama le a chipui te laka thal a leng tawh lowanga tih te a hrila mahse Gillian tian sihal chuan chu tiang lawm an chu ala duh lova an inthian thatna chauh a duh thu a sawi a chutiang chuan thil an kim mai chu tlawng takin Ian Direch thih thleng chuan a awm ta ani ole khati thleng kha tun tuma kan ngei thlak thei chu ni e to ta